vawmban chanela kan lo lom le veka cheu voindia kan movie en hole tur tan chuan tual tha na mak sak le dang tai mu nom em mai in famous ti film kum sang ni som ni pania an release ani poi khoi na hmuna chuan mihring ruang la treng le poi sadar nuai te ti sen kai nuai mai pi aloka eril chu a phone hum chung chuan alo tong mol mola a thil ton mek chu atana top na tura khuan ruat ani ti a pom zia thu chu alo soi mol mola a thu soi lai chu a soi chun jom zela police in silai an tin po chuan zam ho lovin Milar ani tak set thu phone lam hoi chuan ala soi mol mola eril chu anu ne Florida an cheng tu na anu chuan bial pachen pui bobi aneya eril chuan phone han khoi vel chu nuamati in a na de uber hi ani top mai social media ero aman na sat ang ain follow tu nei tlem hle thung zan khat chu party na akalin nulatang duat lai valmo ya chu du tho deuh tak chuan an lampui vela chu pa bil nu thin rim in sum zo bik lo chuan ron pei thutin anin sual zui ta ngala a in sual voi khatna nima se aduai lo hle mai midang ho chuan video in an lo la hloma nulata na thilmoi lo tak ma ni se a social media Instagram lama ero vane na athen ve tlat thung zinga han har chuan za somli pasari line an ron follow thar pha ve tlat mai din tayloran motora siam lai chu avamu a din ate hi an pa fa in an khualom thar anni a trian then khat ria ruk dan chuan zel tang chuak lim ni in an soya ma se chu mi thu chu din a chuan a ze big lem lo party na akal dunin a really chu a chan chin shrilin mi rokle mi ti boy vela wanga zela tan to thu chu a soi ve mai boka chua lai lokani lain apa pula khosatur ani thu te apa nen khosadunin anu bawral nuwa apa chuan zu aina sat thu ta thleng chuan a hril ta veka erili po chuan Florida chu asana Hollywood lama hanin lan ve ta chu a thil chak per ani thu hril ve in anin ngaina ta hle a an pani chuan hun tam zok chu an mang dun chho zela silai ka thleng de chuan anin zir tir chho ta zel ani eril thian de chuan a bial pa din chu an lom lo hle thung mi tha mangani ti an han hril chuan eril chu a thin urle thlau zok ta maya a thian de chu thin rim tak an khumin kalsan turin atita a eril chuan a poisa lo khol ve te chu about thanani ti a han mu chuan a thin rim le a anu le a bial pa room lam chu thin rim tak chuan apana anu le a bial pa ten na an lo tho mol mol lai chuan kongka chu awa hong thua ya bobi chu awa pe ngal chata tharum nei tlem zok chu bobi chuan banglama an nem phei shoka banga na setin atukhum chu atawa ka that nge nge yang che ti pa a tong mol mol chung chuan room chu a chu asana thin rim tak chuan a bial pa din ate in lam chu apana athil wa mu chuan aril ruha a chok lo chiang kher mai a bial pa din chu apa in alo sei samek lo ni in thel avatuma ma se angai te ang bok chuan a leng phar le lopa chuata chuan atu khum so chal chuan atule ta a dina chuan an be let ve chuan apa chu stepa lungtla in chuata chuan aluna setin aso a aboral zui ani ta der mai dina chu in thiam lo si ti ngai na chabok si lo chuan a buai le a ma se aril chuan ti dan tur angai tu zung zunga a zan la la chuan khuwa chu chua san turin an kalta a aril chuan dina chu silaya kengem ti a han zota gas station chu rok turin anin pu cha tariap mele an han chat vel dan chu aril chuan social media lama chuan alo live chara lo tlinga inti in nuam atikher mai atu khuwa alo war chuan mi sang thum zatin an lo follow belti a han mu chuan alom lu tuk chu abial pa an mu tir ve a alo lom hau lo thung mi an rok lai alo posa wang chuan har satna an to a hlawani an mayan tuam thlata wang chuan a hlau thong chun zom ta bik lem lova an poisa nei ang te an khoral zo nu chuan dina chuan an do rok le tur ruam manna ta chu a han siam ve le thunga dina chuan thla lo la ve thungin eril chuan silai han lek vel chung chuan
dor chu an ruk ve ta thunga social media an live miaw wang chuan en tu an nga rang kera mai a content adang lampi kem wang chuan 3 million line an lo follow pa ta der mai poisa la an tu ang to ka tam an nei to bokani an pani chuan thil ti thatlo siam thattum ai chuan su sual rong bol chu nuam an lati ta jok ta tul mai police ta chuan an mel tak chu an hre thei ta tlata chanchin thara te pholan an ni ta hian mai dina chu a thin rim thar le a eril ve thung chuan angai te in enga tan ma alo ngai sak le lova larna chi khat ani ve mai alo ti ol sam eta an pani chuan karin an leng chuaka motor an tlan lai chu police chuan lo ti dingin police officer in an car alo cheka officer in ID alo dil chuan rang zetin eril chu a chuaka dina hlau thong chuan a zui chuak ve nga la ani na taka chuan thil thalo a thlena hlawani police officer in silaya phor rual chuan eril chuan a silai chu arom phor chuak ve nga la a radio a man lai chuan tim na nei ho lovin police officer chu a kap ta pop mai kara chuan lut fatin chulai mun chu rang takin an chu asan nga la chu tiang te nuai ani awang chuan mun birulaya chuan an tompo ve tari a engma postur an nei tak ri lo wang chuan a subscriber an pung hlei thei ta tlat lo mai chu wang chuan eril chu athin urin Hollywood lamakal tur chuan dina chu anor le ta sek meya an din munder thon sia a hriat thiam lo wang chuan dina chu alung oi lo le a eril chuan a thiam thil te a thlem lung oi le tumin ama dina ta na ti fek ani ti a han soingel po in tuntum chu a bial paril ru a min zau tlat lo aril ru lul na tunun zo lovin ama chau po chuan mi rok turin a chuak le tariap mai amai chu tuamin gas station lam chu apana poisa chu amamo hran lo alu lul wang le social media alar achak na chuan apot thunga ngani a phone manga live pa rang chung chuan dora chuan aluta dor ngak tu chu silaya tinin an vo ngala ma se chu ti lai tak chuan customer pakhat alo luta kong khar lam a han hoile ta a kap ta mia mai chulaya thokpa chuan ram changa la in a silai chu fatin a silai chu aron lek chu ve ngala erli dara chuan a kap fu a vanai thlak takin a sahuat lai fu lo hlova kara chuan let le fatin chulai mun chu rang takin a chu san ta ngal fang ani erli pot chu an biru na lama chuan a let le to a an biru na lai an hriati a hriat chuan dina chu a thin rim kher mai man mo takin in chu an chu san le ngala an him na tur lam an pan lai chuan police ta chuan ron nang chingin an ron zui ngala eril chuan police car chu silaya kapin an tlan san thei ta hlova ma se an van duaina visual turin an birun atangin an poisa nei sa an laken thengil zui din chuan eril dara silai mutang chu an lak chu saka anu dawa chuan eril chuan anom na vel chu postur bok chuan thla an lo lakwal le vela chu chuan din chu ati thin ur kher mai eril chu la to lo tur chuan thin rim zatin ashwila apa thina atanga an thil ton song chu eril thiam lo vekani ti in ti na chuan amo puwa eril chuan abianga bengin nget taka ku in an chuk zui ta dei maya thin rim laya han thlem vel dan chu azei kher mai anom dan tur an han rel le a an motor chu motor danga thlak tha an ti a nu pakhat a ming eli chu an chot na mun bula chuan akar khalin arun tlana konglai lo ding erili chu tranpui ngai ani ringin akar chu anti dinga erili ve thung chuan asilai chu phor chuakin zanri ana tur an mamo thu le ri ana tur pengei turin avole ta dei mai eli chuan hlau mel le zam mel pumia lo chu erili chuan mak atilet linga kara chuan lutin an chuang hota a eli chuan tu tenge an ni alo sa rang chu lo ni in Instagram lama po alo follow ve rang poka eli teina chuan zan hun chu an manga din chu handil chhut lui dovin engwanga abial nu chu lo follow nge ani ti a han zot le ta shrama eli chuan anun kong chu bumbo ve tak mai ani thu le miten an endan achunga an nun dan de chu alom lo thu atrila an chet vel dan chu adang dai ema wanga angai san le thu ashil poka atuka chuan eli kar chuan an chu khawa
din ata thian dun chu police jacket paltlang pui atum ta a eril chu a in chei dang lam ve dewa jacket an vathlen chuan police chuan an car chu an lo ti dinga eli le erili chu konfi tak chuan car atang chuan an han chuaka din ero alo biru kuk mai police chuan an han hong kual vela din a biru na po chu an han honga ma se blanket chuan alowin khu man lowa an vane na kal tluangin jacket chu an paltlang thei ta rama jacket an paltlang nu chuan eli chu tui bottle pe in akal na tur lamte an han ko muwa gas station a let le la I car chu misualin an ruk sakche ti a report in insurance deal don nia ti in an han shrila an rula kal ve mai chu adua ma se din chuan rem atitlat lo eril chuan thla an lakpuya social media an post zui ngal sata tika chuan mi ten I chunga ngai dan thlakin an ron beluai luai to mayang che ti in an tong thlamuan luama eli kar mang chuan an tlan liam ta a eril chuan eli chu an lo hruai ve mai lova ti in ngai dan chu a han soi chuan din a thung chuan an ina omlai khan lo tha dei to zok turani a lo ti ve hlo thung din a chuan a thiam pakhat a ruka silai le ruihlo tol thin chu be popin an ina chuan an han pana a ming chu kailani kaila le apol de chuan bengrok tura an impu cha mek na a midang an mamo bel lai tak alo ni a olsam takin eril chuan an zinga telve chu aloram tile at mei din ero chuan chutiang thil lian thamatel chu andu zawng alo ni ve hau lo thunga chulai mun chu chu asan wata Mexico lampan chu an pani tan thil thaber ni in asia a an han in hnial le ri a eril chuan sumle followers an pun tan tur angai tu chuan hun tha ni asia in bopel atum hau lo thung adan ngai te chuan abial pa chu a han thlem le tanta a tun trum chau chu remti puya an zo vele Mexico lama kalbo deya an pani anun thar tran tur chuan a in tiama dina po chu a min le tange nge a an tumang nge chuan beng chu an han roka kaila chuan a really du dana han life vel chu remti lo ma se a really tung chuan a life lo phalmo lo an ho tu pa ber kaila be sei ang chuan poisa alo om le si lo wang chuan a thin rim le a bank na thok zinga pakhat an manager chu shuain chera chuan a han thutira zangai na lantir hau loin aluwa chuan akap ngal pop mai eril po apuchiang kher mai han chuale mai an tumlai chuan pon vela chuan police an lo om khat tlat to a chuta erilin alo life ani ti chu an han ria a phone chu an han chu sakngala eril chu mopu in a life wang vekani an han ti a thinrim tak chuan kaila le apol chuan eril chu silain an tin tawang mai dina chuan ngai theilovin kaila chu asilai chuan atin let vele ngala mun le mun a chuan anin kap ta piep piep mai dina chu an ka fuwa eril chuan alam chu panin atop nan an fop le tawang wanga movie tran tira kan mu erilin in kana muna phone mi biani om taka a om lai chu a om zia kan rafia ta social media a followers te tan an chat vel tan chu alo life mek zok alo ni a athil ton mek a chuan a vuilo atana ruat ani meu chuan lom takin apom zelti asoya benga tang chuan police ta chuan manin an han hruai chuaka a phone chu chuata chuan a pai thla a beng pon an han chu chuan pon lama ama lo ngai sang le muchak tu tam tak an lo pung khoma mak ati kher mai a video tang mu le fat an du thu te nen chuan an lo aw na sameya chutiang fence nei chu a in chuang zok hiala thil ti sual tu po ni se zamap lo chuan a hlim mel le zok ani kan nuna hian thil tam tak du le mamo nuam ti zong kan nei thau o me midang tina thei thil ani ero chuan ti hlo tin lo ngam te hi mi huai sen ni na alo ni dei zok thung ka channel te milo en saka milo ngai thak sak le thawa wangin in chunga lom thu ka soya next video kanin mule thau ton nia